Vawi ni 19 Mizoram State Day naktuk ni 20 February ah Lammuala tawngtai na ram tana kan neihna tura chumi hmun hlan thianghlimna te Pathian inpuanna tur atana hauhna hun te hmangin tunah hian Pathian mi leh tawngtai mite kalkhawmin he Lammual hmun hi kil tin hmun tin hi Pathian inpuanna hmun thianghlim atan tun hunah hian kan hauh mek a ni. A ropui khawp mai. He hun hi Lalpan min ngaihthlak sak a, min chenpui a. Vawiina Pathian mite tawngtaina leh inhlanna hi a nung ngei ang. Lalpan naktukah hian thil ropui ram tan, mipui tan min tihsak ngei ang. Aw Lalpa ropuina te, chawimawina te, lalna te, thuneihna te a vaiin i ta ni kan ti. Chung zawng zawng chu Lalpa hnenah kan hlan a, a chanvo a nihna ang takin a tan kan hau a ni. Ramin chu chu a hlan a pawimawh. Hnamin chu chu a hlan a pawimawh. Chutiang tur atan chuan vawiinah hian dai kan theu a ni. Tawngtai mite ram tan dai theuin he AR ground hi Pathian inpuanna hmun thianghlim atan vawiinah hian kan hauh a nih chu a van ropui em, a va lawmawm em. Naktukah inti thianghlim ula, naktukah Lalpanin zingah thil ropui a ti dawn a ti. Vawiinah hian he hmun hi kan hlan thianghlim a. Keimahni theuh pawh kan inhlan a ni. Lalpan naktuk State Day ah thil ropui min tihsak ang. Vawiinah hian kan ramin Melbourne thar a siam State Day ah ram pum huap tawngtaina a kalpui a ni. A va ropui em? Lalpa chu fakin awm sela, kan ram hian Pathian engkim ti thei hnenah Hallelujah Amen lo hlan zel rawh se.